Awle tunah hian Nulpui khua rul au nupa man turin heni zo half te kan thawk chhuak a ni a, fe leh hnathawk tur te pawh hnathawk ngam lovin rilru mang ang leh chi ai em em in an awm a, chumi te tanpui tur chuan keini hi min rawn pun ta a, marawh chu kan kal ve ngei chu ngai si a hian kan zu kal dawn a ni. FDA Special Report thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Hei vawinia hianin Nulpui khuaa rul au nupa harsatna siamtute senghawi turin keini Zohaf ho hi kan han kal dawn a ni a, hei a hmun kan thleng thla tawh a, helai hmunah hian hei kan an vcp an vcp in min han ho bawk a tihian helai hmunah kan han thleng thla a ni a, khu khulai lawkah khuanin a awm tawh kan thlang maiah khuan a ni a. Rul au nupa an ni a, lui kal apiang te kha tikhanin a lo rum thai deuh nge mawni a lo lang thin a, kha khan hlau em em mai a, thenkhat phei chuanin an lui kal lai te pawh khanin sangha an man tur pawh man hlei thei lo khanin khatiang khanin an awm niin kan hria a, keini Zohaf te min rawn pun takah chuan keinin ram leh hnam tan tiin man ngei tumin hei kan ni thian ho hi vawinia kan kal phei chu nia. Tichuan kan VCP te pawh hian chaw te min lo siam sak a khilai hunah Chhun chaw, chaw chhun kan han tih ang chi te kha tlai deuh hlekah kan han ei ho a, chaw chhun ei te pawh a khat a tlai deuh hlekah hian kan ei puar khawp a, arsa kan te, a letling zawnga kan te kha tiang kha min han hmehpui vel a. Tichuan helai hmunah hianin man turin kan zu chhuk thla ta, a hlat dan tur, kan kal hlat dan tur zia kha tih khan engtia hla nge tih kha hriat lo va, tin kan han lai anga kua nei niin an hria a, chu chu tunah hian kan han kan hawi thla anga khu kan han lai chhin anga kua nei leh nei lo te Khawiah nge tawm bo thin tih ang chi te kha kan en ho dawn a ni. Kan han tiang a tichuan man ngei kan tum dawn a ni. Kan man thei loh chuanin a tlawm ngaihthlak dawn hle mai a, chuvangin bawng thuthlawh te tikhan hmanraw chi hrang hrang kan keng a ni. Khalai kha thirtu ten lo hria ula khu khulai maiah khuan a ni, hei kei phei chuan ka zu hmu pha thei a, khu khu khulai khu nia TV ah pawh kha chuanin TV ah kha chuanin hmu pha lo mai thei a, chu chu kan sawi tel duh bawk a ni. Hei kan hriat theuh angin Mizoram in hripuiin min tuam mek a, chutih lai kara huhova han chhuah chu hrehawm kan tih ang reng khawp mai a, chuvangin hei a tlem a inhlat deuh hlek tur angin kan ti a, kan camera man erawh hi chu hla thei ang ber a awm turin kan ti hria, chuvangin chutiang Distance maintain chung chuan helai hmun hi kan thleng a ni tih kha mipui hnenah kan han report ve nghal a ni. Tichuan rul au chungchang chu hei Doctor ST ho hian vawinia hian kan zir chiang nghal dawn a ni. Awle tunah hian kan han bei tan dawn a nih chu. Awle helai hmunah hian a awmna chu niin an hria a, lai hian puk chu awm ngei a, helai hi kan han lai chhin dawn a ni. Tihian kan han lai chhin anga khawiah nge lo tawm, khawi Hmunah nge a lo awm? Nupa nge an ni a, eng angin nge an awm? Tiin an sawi dan khan he rul au nupa nih an sawi te hi an invial deuh engtin maw ni a inbawh thuah ten an lo awm thin an ti a, chuvanga nupa nia ring te kha an awm a, nge ni anga a hrang te pawn an awm ve zauh zauh a, chang chuan an intitlan ve thin ni awm tak chu ni. Intithiam lovin khatiang rul au intitlan tih te pawh kha awm ve ni ngei tur a ni a, khami chungchang te te pawh kha Nakinah Doctor HT ho hian kan bei anga kan hmu dawn a ni. Tunah hian kan han eng lo vanga kan han lai phawt anga a awmna hmun tura hi khawmaw a lian zawk kha aw. A puk awmna hi thu khawp mai a. Aw. Umm a lang kuk tawh mai khi le a lang kuk mai a lang a lang a a lang ching tawh khawp mai a tikhanin kan han lai zel ang a khawi zawk nge kan englo dawn kan hre lo va awle tunah hian hei an man dawn a aw an han ti chhuak dawn a fimkhur ru aw tih pawtna su aw pawtna su a nghawngah khan aw a nih loh pawn ngawrh aw a khingkhang ruh kha in ti tliak palh ange aw ngawrh ngawrh lawk aw Hmanhmawh suh aw, ngawrh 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 keimah ka rawn man mai dawn em ni? Aw hei kan nauten an man dawn a, ah a phur awm dawn khawp mai, a rawn man fuh ta le, aw kut beng ang aw, huu huu e lawmawm khawp mai e khai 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 a lian tha deng deng khawp mai hei engtia rei nge lo awm tawh a hriat lova nakinah ti hianin measuring tape te kan keng a kan han teh ang a. Umm tunah hian kan han man fel a, an han teh ang a. Aw aw an han tiang a. Uluk. Aw fimkhur rawh aw fimkhur rawh u. Aw an fimkhur loh chuan an man hin ti chhuak ve leh thei a ni. Rul man chhuak tawh te hi a awm tia. Aw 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 le. Aw kan man ta tlat mai. A lo awm khawp mai khi kan VCP pawn thaw dep dep in min lo thlir a. Tihian pakhat zawk kha kan hmu ta tlat lo mai a, a bang bo thlak ang reng khawp mai a. Engtia an tih leh chi nge maw ni le? A theih ni se chuan mahni pawh han lu ve mai te pawh hi chak awm a, amaherawhchu kan naute hian han lai leh ta sela a nu zawk nia kan hriat, a te zawk nia kan hriat kha a la awm bawk a ni. E khai vawiin mi chu phur awm hle a ni. Aw tihianin kan rul man hi aw tikhan an lai an han lai darh leh zel dawn ni kan naute ho hian aw an han lai anga fimkhur tak siin tihhlum hlau tak si khan han ti ula Aw. Aw rawn lang leh ta. A a ni leh lo khu chu. Aw ni leh lo. Aw e khai in lai zel a ni. A kua hi hmun hnih a awm ni hei. E khai a kua hi hmun hnih a awm a, pakhat kha kha ta tang khan a rawn kual lut a, pakhat het atangin a rawn kual chhuak a, chu chu kan lo man tihna a ni pakhat zawk hi. E khai ropui khawp mai. E khai khai khai. Hemi rulau aw a pahnihna hian rulau Kan tih ho hi nupa inti thiam lo ve zauh zauh te pawh nih duh ve hmel khawp mai a, an awm dun lo thin a. Umm an lai thui tawh khawp mai a, hei kan naute ho hian hetah hian an han ti a, thenkhatin an lai a, thenkhatin lo hai bawk a, ah mang ang tih te pawh a hlauhawm a, a rul ber zawk pawh hi. Awle kan hriat angin a nu zawk hi duh ang pawhin kan hmu hlei thei lova, thui em em maia awmna hi a kua hi lo inzawm nasa si a ti hianin an han lai ta a ni a, laih satliah pawh ni lo cement chawh laih kan tih mai hian kan han lai ta a ni, tunah hian an bei nasa khawp mai. A te zawk nia an sawi kha a chhungah la awm an ti a ni. Lockdown rule an ti mai a, Nulpui khua hi chuan amaherawh chu keini lam chuanin rule au kan ti a ni. Tunah hianin hei kan han lai ruah tawh a. A nu zawk nia kan hriat kha kan la hmu pawh pawh thei si lo helai khan he lamah hianin kua lo nei a, he lamah lo nei bawk a, he ti hian a sirah kua lo nei bawk a, helai hian a lu zawn ni ta se khalai kha a ni bawk a, tin helai chhuk thla hian kua nei a, he ti zawng hian a kua awm phei a phei bawk a ni. A mak dangdai khawp mai. Hi kan VCP pawn thaw dep depin min lo thlir a, lo chhuk ve rawh. A rawn chho zawk mai rawh nangmah. Aw, lo chhuk rawh ka tia, lo chho zawk rawh ti tlat mai. A eng pawh ni ta sela ti hianin ih kan han lai anga khu laiah khuanin man leh theihna chance kan nei tur a ngai tel a han lai mek a, eng pawh ni ta sela awm awm em i kut beng leh phawt teh ang. Umm, a tak tak a la man lo mai la ti khanin han beng leh phawt ila phur awm ve lo mawle ti rawh u. I lai leh phawt ang u aw, lai leh ru le helai hi. Aw, dim deuh si khan. Aw, e khai. Tunah hian hei kan han lai lang leh ta a, a pakhat zawk kha chu lang leh ta tut mai a hei, a te zawk nia kan hriat kha chu. Rulau te zawk pawh laih lanin a awm leh ta a ni. A lawmawm mai mai kut beng phawt teh ang. Huu! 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 Hetiang rulau awlsam tak mai kan han lai leng leh ta hi kuti beng ang u. Huu! Rulau chu manin manin awm rawh se. Huu! E khai a lawmawm em mai patling kan hui pup pup mai lawm. Khai le han man ro le. Mahse dim ro aw. I man na lutuk ange i man na lutuk ange. Aw, kha kha fimkhur ro fimkhur ro u. Aw, keiman ka rawn man dawn mi. E khai a rawn man chhuak leh ta. E khai, kut beng ro u. A thei thei khan chang tum bawk a. Kha, aw, aw. Ai dawn, ai dawn. A e dawn, e dawn, ek tir lawk ro u. A ek hi ui khawp mai a. A hemi rul rul au ek hi chu kai palh phei chuan thiante zingah phei chuan tluk loh rim nam thur thur mai thin a ni an ti a ni. Hetia han an han man an englo deuh hianin an hlauthawng lutuk hian ek a chhuak ta thin ni tur a ni. A lian thaw khat khawp mai hei pawh hi a mami ai kha chuan a te deuh a, marawh chu tia mit a han en a han khawih hi chuan lang te mahse hemi tarmit power tam deuh ang khan tian han en ila a lang lian leh zual dawn a ni, a te deuh angin lang mahse a lawmawm khawp mai hei. Vawinia Nulpui VCP te inpekna ropuia min han phone a tikhanin kan feh ngam lo e chuti khatin han ti takah chuan tikhanin. Keini Zo half ten kan han man thei hlauh hi kan lawm khawp mai. Mipui min tawiawmna kan lawm a, chutih lai chuanin lockdown te lo ni si a, chuvang chuanin fimkhur tak siin kan han awm a ni keimahni pawh hi tih kha kan han sawi duh ni chu. Tin, kan torch light hi tangkai em em mai a, rul hmanna tur atan hei company te in lo hmuh chuan company he torch light siamtu company chungah khan kan lawm khawp mai. Aw. A ropui hrim hrim kut beng leh teh ang. Torch light kan hman avang hian huuuu a lo awm e. He rul au i in a rawn thlen tute chu. Awle tunah hianin Nulpui VCP Pu Huana hei ka bulah hian a ding a, thaw dep depin kan man lai kha min lo thlir a, lo chhuk thla rawh kan tia, lo chhuk duh tlat lo mai lo chho zawk rawh a ti a. Hei pakhat kan VC Secretary phei kha chu khilai khianin unconscious in a awm a, ha mu reng mai a, kan man lai a hmu ringawt pawh kha chutiang chu nia. Pu Huan hemi chungchangah hian lui kal te leh ram kal te kha engtin nge harsatna in lo tawh thin dan he rul rul au hianin a lo ti buai viau chu em engtin in hmuh tan dan kha khawngaih min hrilh them? Aw aw he rul au hi kan hlau a, kan khawtlang hian min kan khawtlang hi min ti buai nasa tawh a, engemaw ram kal ang chi te leh naupang puitling thlengin I lui kal ang zawng te pawn min ti ral ṭi a, ramhnuai kal pawh kan ngam lo a, kan khawtlang hi kan hlau thawng tawh a. I chuvangin a hrehawm em em a, i a kua te i a rawn dak kur a. Umm a rawn dak a ti hian a rawn dak a ti khan a rawn lang ṭhin tihna ni maw? Aw aw a rawn dak kur a ti khan i a kua ṭang khan a rawn ming kur a, khatiang te kan hmu fuh ṭhin a, kan hlau em em a. A hlauhawm dawn hle ni maw? Aw rul au hi kan hlau a, keini khawtlang chuan i min ti ral ṭi a, engkimah Ram kal pawh a chak awm tawh lo a, kan hmuh phei chuan au te kan tia, keimahni hi kan khur a ni, kan khur nasa thei lutuk. A kua tang te khan a rawn dak thin tihna a ni maw? Aw, a rawn dak kur a, kua tang khan tikhan a rawn melh kur a, kua tang khan ih keimahni VCP te ngei pawh min rawn melh a, kan en tha ngam lo keini phei chuan. A ni maw? E khai, an khua in an lo mang an pui em em kha tia hmuh in han awm ve leh khanin ai tiin au ta tihna a ni maw? Aw aw, kan kan au chiam mai ni, keimahni ramhnuaiah khan. Aw, engtin nge au dan chiah kha la? Hei! Ti kan tia, khatiang khan. Aw, a nih tak chu khatianga Nulpui veng leh a khua te khanin lui an han zu kal khanin helai lawkah kawng sirah an lui kalna ber si a nih vang khanin nula tlangval te pawh aniang e. Tikhanin naupang te pawh khang ho zawng zawng an han kal khanin he rul au hi a rawn dak thin a, kha khan hlau lutuk a, aaa an tia tikhan an hlau thin a ni. Ka tiang khawp khanin Harsatna an lo tawk nasa, amarawh chu vawinia chuan man a lo ni ta a, kha khanin engtin nge i nangmahni khan hma lak tumna emaw han thah mai han duhna te kha in nei em? Aw, kah hlum mai duhna te kha kan nei a, keimahniah chuan kan hlau a, min tih sawi leh sawi hnu min tih ral ṭit avang hian amarawh chu Pu Estia te kan han bia a, i anni in min lo pui thei a, anni in Zo half te kal tlangin tikhan min an biak sak leh a, khatiang khan hma an rawn la tih hian a hmunah i tunah min man sak thei a, anni chungah pawh kan lawm tak meuh a ni. A nih tak chu. Nia, kan sawi ang khanin tikhanin an han khawtlangin an mang an pui a, tikhanin helai hmunah a lo dak run mai thin si a, VC member leh member lo pawh kha lo thlir hrang si lo a, khatin khan a lo ti thin a, anmahni lah khanin hlauin an au thin a, awmzia awm lo vawiin nia. Doctor HT te hoin ti hian zo half te min rawn pun takah chuanin ti hianin kan han man thei ta hlauh chu nia, amah pawh hian sawi tur tam tak chu neih ka ring a. Nia kan sawi ang deuh khan he rule au hi hei lockdown rule te pawh an tia an khaw thenkhat te chuanin kawng leh lamah chuanin a hrang daih khan ti khanin an lo awm a ni a. He rule hi kawng leh lamah chuanin Doctor HT te pawh khan a chanchin min hrilh chho turah pawh ngai ta ila eng ang rule nge a nia eng ang zia nge put tih te kha Tikhan inkhaw lam atanga eng emaw thuthawn te i nei em? Han sawi duh teh. Aw nia, rul au hi kan man takah chuan i min ti thla bartu kan tih ang kan sawi tawh angin khaw lamah mipui hmuh theih a, han hawn te pawh a thain kan hria a, kan hawna khaw mipui ten an hmu ang a, tin he rul au hi kan man hi i eng a ni thil pek pe duh te pawh an awm chuan thil pek pek te pawh a remchang dawn a, a theih reng tih kha Kan sawi tel duh nghal bawk a ni. Aw. A lawmawm khawp mai, he kan rul au man hi nia hetianga kan han man tawh man chuan ei zawng thei lo, engmah khawiah mah chhuak thei tawh lo tur khanin kan han man kha ni ta mai si a, he rul au hi tia kan man chuan amahin chaw zawng thei dawn si lo a, chuvangin rul au chhuan chham a ni nghal mai dawn a, kha kha Nulpui veh khua te chuanin he rul au chhuan chham tan hian engemaw thil pek pek te kha an la duh leh zel a ni, kha kha ropui khawp mai. Awle, a lawmawm khawp mai. Eng pawh ni ta sela, Nulpui VCP te in pekna ah pawh hian lawmthu kan sawi duh hrim hrim a ni. Kan lawm tak zet a ni, keini pawh. Tunah hian inhnialna a awm avangin a nu leh a pa hriathranna kha kan han en dawn a ni. Tihianin a mawng a serh zawnah hian an han thil kua awmah hian an han vit lut a, a pa chu thuk tak a lut phei a, a nu chu thui a lut thei lo an ti a ni. He khai a lut thuk tawh khawp mai. A phawi lehlam pawhin thlahrun awm tawh zawk a. Umm e khai a lut thuk thla zat zat khawp mai. E khai kha e a pa ngei a nih dawn hi. E a pa a ni aw. E heti chen hi lut thei tlat mai a ni aw e a pa ngei a nih hi hei hi. Tunah hian a sei zawn an teh dawn mek a, umm a thlep ang ang hian an teng a, umm measuring tape in an han ti leng a, umm sirah khan dah hrim e rul kha chu nakhian kan man leh mai dawn man kha nuam em mai. Ekhai a thui khawp mai a, tunah hian inches 33 a ni a, hei hi Pun tir leh tur a nia pali in chu chu a rawn chhuak chu pasarih a pun tir leh tur a nia fit zat a rawn chhuak dawn ni rul au bik ah hian a vai hian a sei zawng chu umm fit 24 ang vel a ni chu than kin dawn chuan a upat hnu ah phei chuan in upa pawl kan tih ang phei chuan in A sei bik a ni. Awle tunah hianin Doctor ST Lalrinsanga Doctor ST Lalrinsanga Oology Department a mi ka bulah hian a awm a, ani hianin engtin nge he rul au chanchin te leh heti anga nupa hian an lo awm thin em, rul au te hi eng angin nge an awm thin dan tih kha khawngaihin an chanchin kha min han hrilh chhawng deuh deuh thei em? Aw tuna kan rul au mana hi Ninja family mi an ni ta e khawvel pum huap pawhin rul lian kan tih te zing ami nia tuna kan man hmasak zawk phei kha chu e a pa zawk kan tih kha kha phei kha chu a lian khawp mai a e a scientific name chu Holocus malaika enteroquinol a nia e khating ang taka kha man tur avanga chuan e tikhan An dating period a nia tunlai hi an in date thin ta dating period a nia ih North India lamah hi chuanin April thla velah khan an dating period hi zo tawh a tah chuan an lo in date ve tan dawn chiah ang vel kha a ni ta. Mizoramah khan a nih leh North India a kha an dating period a kha a lo hma an in date na kha a lo hma tihna a ni maw? Aw North India lamah chuan dating period hi a hma an in date hma. Tunah khanin An ni kha lo man ta lo ila tikhan an ni khan in date mek a tikhan kan zu man ta tihna kha a ni ta. Aw, an in date anga tikhanin ka rin dan chuanin kar hnih te a vei leh chuan mau hmunah a pa zawk kha va kal anga chuan mau a rawn pawm haw anga eh pawm lian tak takin an pawm ve thei a rul au kan tih ho te hian chuan a kua chhungah khan mau hnah kha a chep anga tichuan bu an cheh Chhoh tan deuh mai chu kei chuan ka ring. A nih tak chu. Doctor ST hi a zir chhuak leh a hria. A nihna laiah khan kan tangkaipui thin khawp mai a, helaiah hianin nia rul au te hian bun lo chep a ti khanin an lo family in lo din thin tihna a ni maw? Tikhan an dating period ah chuan tihian tian a bu chhungah khan an awm thin ta, an in an in zial ta, an in date lai chuan tichuan a nu leh pa kha tian tian an vir ve. Aw. Tikhanin a nu leh pa kha dating period lai khan an vir ta vak ta, tikhan an inthlah pawlh thin tih la ni maw? A nu chhungah khanin a tui kha lo insiam lawk ve thin. Aw a ni tak chu. Khatiang kha dating period a ni a, tikhan a nih leh khatianga in date ve tawh si, rul au khatianga hmun khata kaw khata lo awm dun tawh si, inthen leh han intitlan Kan han tih ang chi te kha an awm ve thin em? Nge hemi i falak kan han tih ang chi te hi rul awa te hian a awm ve ngai em? Aw, tuna mite pawh kha an in ti tlan a mawni aw ka ti a chhan chu kan laih a pa kan manna leh a nu kan manna kha in hlat lutuk ta. A ni tak. Chuvang chuan an boruak tha lo chho eng emaw chu awm a mawni aw tih chu ka rilruah chuan a awm a. Heng lai hnai hian a pa dang an awm pawh ni mai thei a, an thik thu chhia maw dating period ah chuan. A nih leh rul au ah hian ui rehna ang chi te kha thleng ve thei tho tihna a ni maw? Chu chu a thleng nasa rul au bik ah hian North India lamah phei North India kan sawi chhenna chhan chu khu lamah khuanin ah an lo hmu nasa in ah a hmu chhuak tu te an ni a North India lampang hi. Tichuanin TV presenter kan han tih ang chi te pawh kha North India lamah chuan chuk te pawh a nei fo tawh a. Kha vang khan North India kha kan sawi lo thei lo a maw fimkhur tluk khi a awm lo a. Aw a nih tak chu kha kha Lo seng hawi dawn pawh khan a thiam deuh ten tih loh chuan lo bawng basa ngam chi ni lo va. Eh, basa ngam chi ni lo. Kha kha lo eng lo the tin an family khan han let leh ta ila inti tlan han tih ang chi te, khati ang chi te pawh kha rul au ah hian an lo tam em em mai a lo ni a. Tin, rul au sawn pawm te pawn awm ve dawn tihna ni maw? Awm. Dating period bikah hian a nasa zual a maw an in date lai hian kut han inthlak ang chi han in hnek sawk han tih ang chi te kha kha a tam a pa leh pa ah hian a nu in chu vang ten tin a nu te pawh hi tlem a lo hawi pir deuh ang chi a pa hmuh apiang lo melh tai ang chi kha an tam ve bawk a maw fimkhur a ngai fimkhur a ngai tak zet a ni. Doctor ST hnen atangin nia kan hriat belh tak zel a kan hriat belh ta zel a tikhanin a kha i rul Rul au family ah te khanin i sawn kan han tih ang chi te, khati ang chi te thil awm thei a nia tin nupa intitlan kan han tih ang chi te pawh kha lo awm ve nasa lutuk mai kha lo nia. Tin ui rena thleng khanin he rul au family ah hian a lo awm a lo ni a. A ni leh a chuk a kha thi ngei ngeiin a ni em tih te, tin anti venom a kha a awm ve em tih te kha khawngaihin min hrilh them. Rul au chukah bik hian antivenom hi a awm leh awm lo hi a la hriat loh ta. Tunah hian experiment tih mek a ni a. E, mahsela chutih rual chuanin rul au-in a chukah chuanin e, tunah kan banah lo chuk a nih chuanin i ban tan te, la ban sahthlak hmawk kha tih ang chi te kha. Tin, ar mawng. Khatianga lo, lo, aw, lo englo kha helai chuk ta se hetia lo tan khalh zel a kha a tha tihna a ni maw? Tan khalh hi a tha a maw? E, tunah entir nan ka kut hmawrah hian rul au-in a chuk a nih chuan tah hian ka tan hmawk ang. Mahse chu chu. I ka dam chhuah phang em chu ka hre lo. Ngaihthat nana tan hrim hrim ang kha a ni tak chu. Chu laiah chuan tan khalh han tih lai tak chuan hmaiah te, khatiangah te, chalah te chuk ta se nghawnga tan khalh kha a tha lem dawn lo tihna A ti mai tur Rulau chukah chuan. Aw a ni tak chu. Rulau chuk hrim hrimah hi chuanin a tura hlauhma vang hian hmaiah te khatianga chuk kha chuanin nghawng te pawh tan khalh hreh lo kha dam duhna nih dawn chuan dam tak mialin tih ang chi ni maw? Aw, anti venom a pawh hi tunah hian enchhinna neih mek a la nia maw? Anti venom siam dan a taka kha. A hau tak khawp a maw? Anti venom siam dan hi ran chi hrang hrang hi experiment tih nan a ngai ta a, bawng kan ti te, vawk Beram, kel kan tih ang chi ang kha vulh teuh. Bawng kha a pawimawh ber deuh thaw em? Aw, bawng hi zali zanga vulh anga. Nia, kan sawi ang khan bawng kha a pawimawh em em a, bawng hi a hnute a hi a in thei a tikhanin a taksa pawh lo tha bawk a tikhanin a ser atan te kha tiang khan a sa ei theih bawk a, a bawng hnute kha tangkai em em bawk a, kha vang khan anti venom siam nan pawh tangkai a, bawng bawlh kha a pawimawh em em a ni tih kha i a vulh tu ten amaherawh chu i enge niang hemi bawng chaw Pek that loh kha a hlauhawm em em thung a ni. Aw nia, bawng kha nia a hnute in lampang kha chu kan subject a ni chiah lo ta. I bawng a nih loh pawn vawk te kha tiang chi beram kel kan. Hei awle tia nia vawk chungchangah khan han sawi lawk ila, vawk pawh kha fimkhur a ngai a, hei tunlaiah pawh a hri tha lo tam tak thenawm state thenkhat atang ten ramri atang ten a lo lut a, hei mi chungchangah pawh hian inven fimkhur a ngai khawp mai, chumi chu kan sawi tel leh lawk a ni. Anti venom chu chuan engtin Aw, ka thil hi kan sawi dawn chauh thin a, thil dang ngailo pakai leh thin a, vawk vulh kha kan sawi tum a ni lo a, kan subject a ni lem lo va. Aw, nia, an ti venom kha nia, thirtute kha lo hrethiam ula, an sawi kual leh deuh deuh duah thin a, aw. Umm, tichuanin hei North India lamah te pawh khuanin khatiang vawk te an han vulh ta a, ran te an vulh a, anti venom siam a hi tunah hian tum mek a ni a, mahsela Anti venom a awm loh chuan khaini kan han tih ang chi te pawh hi an bel ve mai bawk a ni khung lamah te pawh maw? A chukah khan maw? Aw, khami a chukna hmuam hmah khan. Khaini te pawh tha deuh viau tihna a ni maw? Aw, khaini emaw Raja. Chu chu damna a tling em? A tling chuang lo, damna chu ni chuang lo. A damna chu ni chuang lo, ngaih ti that nan khan han bel te chu tha ve tho tihna a nih chu. Ropui vawiin chu kan hlawkpui khawp mai a, Doctor ST hoin rul au pahnih kan han man a ni a, Thlirtu ten in lo hriat kan ring a, hei lockdown lai a ni a, distance thei ang berin rule te pawh distance an lo maintain em em a, eh ih in hla takah an lo awm a, kha avang khan man mai te pawh an har a, a in lo in quarantine tha ve em em a ni, kan rule au te pawh kha tih kha thlirtu te lam hnenah khan kan report duh a, chuvangin rule au pawhin an zawm theih chuan thlirtu lam pawh khanin tuna hripui leng mek chungchangah pawh eh kan hotute sorkar lam hotuten invenna chungchang an rawn sawiah khan Zawm ila, chuvang chuanin kan inkar hlat zawnga kha fimkhur ila, tuna kan rul au man te pawh inkar hlat tak an lo awm thei chuan keini mihring zawk phei chu inhlat tur kan ni tih kha kan han sawi tel duh a ni. Aw kalai kan puan kan lo sawi leh lawk ang a maw? Aw, e khai kan sawi zel dawn. Kan rul man a te kha tikhan chhuan chham an lo ni ta a ni. Hemi hi keimahni department lam atangin tunah hian rul Snake Relief Fund kan ti a kha an tan kan rawn ken sak a vawiinah hian a remchan chuan helaia kan khawtlang hruaitute hnenah emaw anmahni rul ngei hnenah pawh ni sela khami chhuan cham Snake Relief Fund a kha keimahni department lam atang khan kan pe ve dawn a ni tih. Aw, a ni tak chu kha thirtuten kan hre vek ang a, khatiang kha rul kan han man takah chuan. Anmahni a ei zawng thei lo a, an awm tak si ah kha chuanin engmah ei tur an nei si lo kha kha chhuan chham kha ni ta der mai a. Rul chhuan chham te kha vawiin ni ah hianin hetah Pu HT a te atangin Ulogy Department atangin Relief Fund khami kha pawisa eng emaw zat khan an hlan dawn bawk a, an rul au nupa tan pawh khanin tlem chuanin a zia awm dawn mang e aw kan lo ti lawk a ni. A lawmawm tak zet a ni, vawiin ni ah kan hmalakna te min lo thir chak zel turin leh kan sawi tawh ang khanin rul au nupa pawh distance an ngai pawimawh em em a, inhlat takin awm a, man pawh an man hlei thei lo va, inhlat takin lo awm a ni. Kha avang khan thirtute lam pawh kha inhlat takin lo awm ila, he hripui len lai hian inhnaih khan inkaichhawn a awl a ni te kan ti a, chuvang inhlat taka awm kha a lo ngai a ni tih kha in lo thlir ngei theihna turin kan han sawi a ni. FDA Special Report thirtute in zavai chungah lawmthu kan sawi a ni.